ka ṭhian chu ka tan a in hong renga khawvelin mi hnung chon lai pon ka kianga a om reng thin soisel na hmuna ka minglam ani in vaknari bak a soi ngai lawa arukin mizil thin lungai na ruama ka tlukin pawturin mi fuya chana chungdum kara po ni engmaw lam thlir turin mi fui thin ka ṭhian chu ka hnunga akal ngai lawa ka hma akal ngai hek lo ka rualin akala ka ke che swal tur aveng thin ka ṭhian khawvel virlet ma chu i ṭhian ni ka du